Nia, kan ram kohhran leh sorkara beidawn thlak zia kha in sawi ta a, chuvang chuan engtinge heti ringawt chuanin a beidawng ngawt thiang kan ni si lova ringtute chu engtinge niang khatah khanin a beiseina kan la neih theih tur awm ang, a solution tur awm ang kha enge niin han ngaihtuahna a awm han sawi ta la pawh hian em ni? Pu Zuala sawi hmasa dawn e. A naupang zawk te kan inzir. Nikhat laiah kha chuanin nge kan hre ta sawi a ngai tawh lo ta kohhran leh politics ah hi chuan beidawn tawp na hi ni tawh ta. Chu chu kan vah neihna chu Israel te hnenah Pathian in zawl nei tir ang hianin kan hnam hnenah hian zawl nei a rawn tir a. I tunlai zawl nei inti zawl nei ni lo maw? Zawl nei tak tak Zawl nei ka ni inti ni lo. A zawl nei tak tak kha a hma lai khan an awm a. Hei zawl nei Saikhuma te, Pastor Chhawna te an sawi hi a dik tlat mai a ni. Chu chu tunah pawh hian hei thim thuah hnih te, Zoram khawvar tih te, zawl nei Saikhuma tawngkam chhuak a ni heng te pawh, tin Pastor Chhawna pawn a sawi a, thim te pawh. Kan sawi ang khanin mihring siam that nan khaw dur a ngai tih hi a ni tak tak a tawh a, Zoram chu beidawn thlak tawh a, pulpit atang leh eng eng emaw atanga siam that thei tawh lo kan nia. Chuvang chuan chutianga khaw durina min rawn nan chilh a, Pathianina na deuh mai min thunun loh hi chuanin kan ram hi tha thei kan ni tawh lo a ni. Hei chu ka chiang lutuk a, han ngaihtuah vang vang pawhin kawng a awm tawh lo reng reng, that theihna tur hi kawng a awm tawh lo reng reng, kan tha dawn tawh lo, a thei tawh lo. Amaherawh chu chumi Pathianina enge a hming lamtu kan nihna te leh leh khawvel zawng zawnga hemi Lalram chanchin tha hi puang tura Pathian a ruat kan ni tlat mai a ni. Hetlai hi sawi dawn ta ila khami ka ruat kan nihna evidence kha a thui dawn sia sawi lo mai la. Chumi vang chuan Pathian hian kan ram hi then fai leh tih thianghlim a tum a ni. Chu chu kan zawh leh te thu kha a ni ta. A lo dik hi ka tia I engmah a pumpelh tir thei emaw awm dawn lo va chhan thei pawh awm dawn lo. Thlasik anga khel lovin a lo thleng ngei ngei dawn hemi hi tih kha a ni ta a ni, hemi thim thuah hnihna hi. Chu chu Zoram then fai leh tih thianghlimna tur a ni ta. Vawiina kan tih theih loh hi kan ram siam thate hi Pathian hi min tih min tihsak dawn tihna a ni ta a ni. Chumi ni chu engtin nge kan lo awm ang tih kha a nih ber hmel ta. A nih chuan Keinin kha ram kha kan siam dawn lo, Pathian thuthlung a ni, Pathian program a ni, amahna rawn siam dawn a, chutah chuan lo tel ve kan duh a nih chuan Pathian thuawihna tak tak nen rinawmna te, dikna te, thianghlimna te engkimah vawn nun a ngai ta a ni. Chu chu chumia chu kei pawh tunah hian ka tlang au hna bera chu a ni ta, a dik tak chuan chumi hun lo thleng tura Pathian mite inpuahchah turin I tih kha a ni mai a, amaherawh chu i Lal Isua zirtirna chiah chiah kan zawleh te khan an keng a. Sawm te chu tam tak an ni a, thlan te erawh chu tlem te a ni ti mai a ni. Chuvang chu chanchin tha kha an rawn hril tho a Lal Isua'n mahse a duham lo tihna a nia. Chuan a quantity lam ni lovin quality kha maintain a tum a, chuvang chuanin mi tam tak kha a sawm a, a thlan tur te erawh chu tlem te a ni. Khatiang chiah khan Pastor Chhawna'n Ruai kan lo siam a, an lo dai bua a, kan siam tha leh a, kan han kil ta chu thawl tawk chauhin kan kil a tia. Chutiang te, tin, Zawlei Saikhuman Lalpa Malsawm ramthar lo thleng tur dodaltu te hi Lalpan a thian fai dawn a, kan thi puk puk dawn a, hmun thum a then a hmun hnih hi kan thiah phal dawn a ti mai a ni. Chuvangin fimkhur ula Pathian thu hi zawm rawh u, Jerusalem thar a lo thleng dawn a ni tia ni. Chu chu hmun thum a then a hmun hnih thih an sawi te, Pastor Chhawna'n thawl tawk chuvin kan kil a tih te, Lal Isua ngeina thlan te erawh chu tlem te tih te hi thuhmun vek an lo nia. Chuvang chuan he kan ram hi siamin awm ngei ngei dawn, din chhuah hun a la nei dawn tik nia maw chuan a hlat hi ka ring tawh lo a. Mahse chumi a din chhuah hunah chuan ringtu dik tak Lal Isua hnung zuitu i Pathian mi kan tih tak tak te chauh lo chu A awm thei dawn tawh lo tih hi a chiang a. Zawlnei Saikhuma pawn thlarau mite chauh an awm tawh dawn a, chu ram tharah chuan thlarau mi lo tan awm thei ni tawh lovang a ti tawp mai a ni. A chhanah chu kan ram leh hnam hi Lalpan a chawi chhuak ngei ngei dawn a, chanchin hra vangin. Chumi atan chuan a duh tui dawn hi kei ka ti tawp mai a, a duh thianghlim dawn. I vawiin ang mai mai kan awm hi chuan kan kan lut dawn lo reng reng. I a thei lo reng reng corruption practice ru chung reng si, maw mipat hmeichhiatna pawisa lo emaw khatiang a nung reng chung si, a ruk a sual pawisa si lova Pathian thu sawi dur dur kha a thlen theih dawn chuang lo, mihring chu kan bum a ni maithei a, Pathian hi kan bum dawn lo. Chuvang chuan he thim lo thleng tur hmang hian Lalpan kan ram hi a hri fai anga, i a thian thianghlim anga, chumi zuah chuan khami ram hun tak tak kha chu a rawn piang dawn a ni ta. Chuvang chuan tunah hian tih thei vak kan nei lo. Pawl lo din teh chiam aw lampang pawh a ni chuang lo a. Mihring thahnem ngaihna leh khatiang hmanga lo fight teh chiam phah a ni chuang lo. Amah Pathian a che dawn a, chumi a chetna tur atana keimahni kha a thu awi taka lo insiam rem hi kei ni maiin ka hria a. Chumi atan chuan mipui pawh inralrinna thu te kan tlang au a, lo inbuatsaih turin hei tunah pawh harhna hnuhnung a thleng tan mek ta. Tun harhna hnuhnung lo thleng tur te pawh hi Na ka YouTube ah ka sawi nual ta, kan dawn dan te, ka nupui hnena thu lo thleng te, ka tawngtaina Pathian in kan inbiak dan te pawh ka sawi ta. A rau dawn lo he harhna hnuhnung hi chu. Kel kang ang mai mai kha a ni dawn lo. Rau mup mup ang chi te, zai mup mup te, a huhova thil tih dual dual kha a ni dawn lo va. Fim takin a thawk dawn a. Duhthlanna te, thianghlimna te a keng dawn atah chuan chuvang chuan hemi harhna fim tak leh eng nge ni thianghlimna keng harhna lo thleng tura hian mi zawng zawng chan ti chan chi pawh a ni lo, mi zawng zawng tan pawh Lalpan a buatsaih lo hian ka hria tun tumah pawh hian a zia dang ta. Tun hma a rau deuh mai kan ri luih luih a hnehna kan puang vak ringawt a, cross kan phun vak ringawt a, khatianga tih luih luih lampang kha a ni tawh lo tunah chuan ram siam tak tak turin I enge ni Pathian thu hianin a hma kan lo chan dan hi a rau lutuk ta. Tunah erawh hi chuanin enge ni ka sawi thiam chiah lo a, a lei rutah hian enge thu tisa channa Pathian thu rere chu han ngaihtuah ta ila Bible ah pawh inziak a, thu chu tisa a lo chang a kan zingah awm ta tih a ni. Thu kha thlarau ah chang lo reng reng. Kan han awm thlarau viau thin a, engmah hi kan awm thlarau chhuak tak tak chuang lo va, Pathian thu kha taksa kan hman tur vek a ni. Taksa Pathian thu kan mamawh te ka tia chang chu ka sawi thiam chiah lo a, kan thih hnuah vanram ringawt a inawih tlei kan tum te, a lehlamah lei a kan duh tawk a tal kan tum leh tho si te a inmil thei lo a. Chuvang chuan Pathian thu reng reng hi a taksa a mihring taka kan kan practice vek tur a ni vek hei hi. Tin Bible ah hianin nekchhuan lam kan han siam ta, mihring kan nih chhung chuan chuti khati, khawvela kan awm chhung chuan chuti khati kan tia Bible kan chhiar ta, Lal Isua zirtirna Bible ah hian Ka ngaihsan ber leh ka siar tam ber chu Mathaia, Marka, Luka, Johana a ni. Hei ka dah sang filawr tha hi mite pali hi i Paula lehkha chu ni ka chhiar tam vak lo a, min ti buai mai mai ka ti hei hian kan lak dan te hi maw Paula hi ka haw riau a chang phei chuan amah zu khaw riau ni lovin kan lak dan a kha kan kal sual pui nasa lutuk ta a ni. Nichina i Pu Elovan in sawi dun te pawh kha a dik tak chuan khang te pawh kha ngawrh kan sawi ve lawk kha laia kha engtin nge tih kha pakhatah khan rinna avanga khawina chhan dam in ni maw nangmahni thawh chhuah ni lo ve thil tih vang a ni lo ve te ti ta chu rawh chuan hetah Jacob-a khan rinna chu thil tih tel lo chuan thi ni tia heng te thil in kalh miah lo a ni lehlamah chuan tin bakah kan Mizo tawng Bible ah hian mithiam ka ni miah lo ka sawi ve duh chu rinna avanga khawina chhan dam in ni tih min dah sak hi a dik lo thlawt a ni. King James emaw English version en ta ila a sawi a chu true faith a ni. Tuna i sawi chu maw kan sawi zawm lawk ang a maw? Tuna i sawi kha chanchin tha gospel pali te kha Lal Isua'n a sawi a tih an ziak chhawnna a ni maw? Tirhkoh Paula leh dang kha chu hrilhfiahna an ni ta a ni. Chuvang chuan khang Lal Isua thusawi A nun dan leh thil tih zawng zawnga kha kan tih ve tur a nia. Lal Isua khan ka thuzawmtute chauh vanram an kal ang a ti a, kha kha kan tih tur dik tak a ni ta a ni. Mahse khang kha kan ti peih si lo va, harsa kan tia kan peih lo avang khan a hrilhfiahna lampang tirhkoh pawl a hrilhfiahna te kha lampang kha kan tuipui ta maw? Chu chu tiang hi mak ka ti em em a nia. Catholic leh Protestant kan danglamna lian ber chu Catholic chuan Kohhran hi Lal Isua taksa a nia, Lal Isua din a nia, a thu kengtu a nia. Bible chu thuziakna a nia, khami hrilhfiah ngai a awm phawt chuan a hrilhfiahtu kha Kohhran a ni. Mihring taka sawi chuan Kohhran hi Bible aiin a lal zawk tihna kha a ni ta. Chu chiah chu Protestant chuan a opposite chiah khan Pathian thu hi a lal ber, Kohhran chu a hmanrua mai a ni tih kha khatiang khan Bible khan ti lal ta maw? Chutiang e ti lo chuan a hrilhfiah thiam thiam doctorate nei te leh khatiang kha in ngaihsan ber ber te ni leh lawih ta sia tunah hian khalai chiah kha nia a taka nun a nunpui tur pawimawh lai sawi chiah kha practical lai tia kha chu Zoram khawvar a tak taka kan beisei leh kan lo thlen chu Lal Isua zirtirna Pathian thu a nihna sawi mai sawi a sawi mai duh tawk lo a, lei a awm lai sawisel bo a nun a nunpui a kha, kha kha kan tih tur dik tak a ni tih i sawi kha chutiang chiah chu a nia maw? Tunah hianin khawvel ram tam tak. Entir nan Scandinavian countries an tih khung Finland te, Sweden te, Norway te, Denmark te thleng khuan Netherlands te, Belgium te pawh khu engemaw chin chu an nia, tin lehlamah New Zealand te. Heng ho khing ho khi democracy a nihna ang taka kalpui tawh into deuh mahni ke a ding tuma thuhnuai a awm lo a zalen taka awm Prime Minister te leh tumah khatianga danglamna awm lo khawiah pawhin ang khat pet pet a awm tawh khan nia maw? Chung chuan chung chuan politics tak pawhin Pathian thu tak pawhin Pathian thu kha a takin an nunpui tawh a, anmahni mihring nunah khan a lang tawh a. Khang khan biakin inkhawm tih te inkhawmpui tih i lut lut te kha an thupui tawh lo. A taka a nun a nunpui kha an thupui tawh zawk a ni. Chu chu mihring nunah pawh khan hmasawnna kawngah te, corruption laka fihlimna kawngah te khan khawvel ram dang entawn tlak khan ni tawh maw? Chu chu i sawi tuna i sawi nen khan a inzawm em a, ka rawn ka rawn tui hnih ve a nih kha. Chu taka chu nia chhuan lam kan siam ta a ni. Dik tak chuan Lal Isua min zirtir ta. Hei ka tih atang chuan Hemi Bible ah hian chanchin tha buli chauh te awm zawk ta se ka thenem ngai deuh hi chuan Lal Isua hi ka ngaisang ve a eng chu ni loin i midang bulah pawh ka ti a Paul-an a ti ti ka sawi inhre ngai lovang Lal Isuan a ti ti chu ning hluin inhri ang ka ti mai a chu chu ni ta chu chu awmzia takah chuanin Lal Isuan min zirtir dan hi a dik te chuan a ril a a tak bawk ta chumi ah chu kan han chhiar ta Bible te pawh hrim hrim thu ah mihring kan nih chhung chuan Khawvel kan awm chhung chuan kan te chhuan lo kan siam a ni. Amaherawh chu Bible hi mihring kan nih chhunga hman tur vek a ziak. He lei kan hman tur vek a ziak. Malsawmna kan tih zawng zawng te pawh khawvelah mihringa kan chan tur vek a ziak. Tin, chatuan nunna kan tih pawh hi mihringa kan chan tur a ni. Edena bawhchhiatna kha taksa thihna a ni. I thiang a tih kha thlarau ni lo reng reng. Adama thlarau thi thu hi Genesis atanga thupuanah kan hmu lo. A taksa kha a lawm thi. Chuvang chuan chatuan nuna kan tih pawh Lal Isua Krista min tlanna hi a ni tlat a. Khawvel thil vek, mihringah vek a ni Pathian thu hi. Chu chu tunah hian harhna nungin a keng ta tlat mai a ni. Kan harh ang chumi ni si chuan politics pawh hi chu Pathian ta a nih zia. Ram inrelbawlna inkaihhruaina sorkar hi Pathian thuin a kal tur. Pathian duh ang takin dikna nen, rinawmna nen, thianghlimna nen a kal tur. Chu taka chu ni tunah hi chuan mi dikte zuan luhna chi a ni tawh tlat lo tunah hi chuan. Kha kha ni maw? Mi dikte zuan luh chi a ni lo. Nei pawh ziang lut ila mi dik in nia. Aw, i lang leh mai lo kha kha lo. A thei lo, a thei lo tawp. Aw, kha avang khan amah Pathian zawk khan ram hi Lalpa ta a ni. Maw? Ram hi Lalpa ta a ni. Leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng Lalpa ta a ni. Hei hi i inchhung a nia, Pu Ruata chuan a rawn phiat fai hauh lo ang. Kei pawn i chhuat ka nuar fai hauh lo, a neitu ten in ti fai ang. Zorami Lalpa ta a nih chuan a neitu chuan a thian fai mai dawn ni nakinah chuan. A nin hun a thleng anga umm a bawlhhlawh a tawk tawh e tih anga hian a rawn phiat fai mai dawn. Chumi huna chu kei kan solution ti mai ang maw atana ka lo beisei chu ni ta. Chumi tan erawh chu keimahni lampang tih ve tur a awm ta a ni. Kan nun lo inbuatsaih. Leh tun kan ramin a tawng tur thil atana midang pawh awareness lo pek i inbuatsaih ang u. Politics ah pawh rilru dik tak kan put a ngai, thianghlimna nena kan kan rilru kan put a ngai. Chu Zoram Khawvar Political Education ah pawh khan ka lo sawi tawh ta, ram hruaitu tur te pawh nakinah chuan nakinah khuan var chho chiang a, ka independent ngei ngei dawn a loh theih India atang hian loh thei loh a ni tawp phei chu. Chuan hi pawm zawk a ni bawk ka hre lo a. Kan zawl ai te hian an sawi tlat a, tin India aw India sorkar hnuaiah hianin Krista Lalram a ding dawn lo reng a thei lo a. Chuvang chuan Krista Lalram hi a tun din tum a chu ni ta. Mahse vawiin kan politics ang hi chu a inletling thawk tawng a. Tunah chuan kan inchuh a ni. Maw kan inzuar a ni keimahni te pawh kan inchuh kan inzuar a, ram hruai tur te pawh ka tha ber kan ti a. Khatiang karah khan Kristian politics tak tak turah chuan midang tha zawk ruat a lo ngai tawh si a. Maw tumah kha va inchuh chi ni tawh lo, Pathian mi kan nih chuan nang nang tih tawh zawk tur a ni ta. Khalai karah khan Amer chu a awm ang tur kha chu an lo lang ngei ngei dawn. Maw te khian Pu Manzuala hian a duh emaw duh lo maw? Vawiina amah hah taka va campaign a, va inzawrh a, thahnem va ngai taka va tih teh chiam kha a ngai tawh lo. An lo kal anga mi kha Pu Manzuala hi kan Chief Minister emaw a, kan chumi kha mi emaw a nih loh chuan a ti a. A ni erawh chuan e khai kan upa tawh si keini zawng hei thang thar fel zawk hian hruai rawh se i kan click tawh lo keiin hnung lam atangin keiin ka lo back up dawn nia a advisor ah te emaw ka lo awm veng a ti khan hei chu i mi tha zawk kut a awm rawh se. A ti mai dawn a ni. Mahse kha kha ava tih pa khan teki Phuruata ti ta sela thehkhin nan e khai Ruata hi ni rawh se ni an la tha lai deuh zawk alawm a tia Phuruata ni lo ve ti anga Pu Manzuala hi a in nawr in nawr mai dawn ni. Chuan mipui keini kan lo nawr thung dawn ta khatiang ang khan ania sorkar hi kan form dan tur pawh ringtu kan nih chuan tiraw a ni lawm ni chu chu a ni lo chuan tunah chuan kei kei kan ti vek a in chuh ta a ni. Khami thinlung kha Lalpan a duh lo alawm thinlung thianghlim in ngaitlawm. Chu chu ka sawi fo thin dan a nia maw? Lal Isua'n ka thuzawmtute chauh vanram an kal ang a ti a. Lal Isua thu hi pakhat mah kan zawm lo reng reng tuna kan kalphungah hian. Chu ni chin ei sawi kha Lalpa zir Lalpa tawngtaina min zirtir tlang chunga thusawi tehkhin thu 30 min hrilh khang kha Lal Isua ka tang ngei a kan dawn te nia maw? Chunga a thu lai mu te chu in hmangaih tawn theuh rawh u. Rethei te phur rit phurhpui, tanpui ngai tanpui rawh u, thil phal rawh u, thil pe rawh u, dawh thei rawh u, tuar chhel rawh u, thil siam dang zawng zawng te nen inrem takin inti che reu a, inti chi mit loin awm rawh u tih kha mi panga te kha a zirtirna laimu kha ama ka tang nge kan dawn kan tih te kha a ni ta maw? Khang kha Tuna kan kohhran ten min kaihhruaina a tel lo reng reng khan chu chuti khawp chuanin a buk thelh hian kan thelh tak tak lo a ngaihna awm lo. Chu tunlai ka vei pawh enga tinge thuhril tun tam em a kan ramah tun a hri leng ta pulpit ram au thei tawh lo maw social media ten au tawh ta ni engine zoom aw zoom in tia aw zoom te youtube te tiraw youtube te pawh lo lar ta engemaw tin TV tang te pawhin maw ten live crusade ten ti ta ni. Heng zawng zawngah hian dik tak chuan Kristian nun vawr tawp an sawi ngai lo reng reng. E Kristian nun vawr tawp chu thawhlehna a ni. Chhandamna tuantling a ni thawhlehna hi. Chu tak an sawi ngai lo reng reng a, a chang chuan hetah mi thianghlim lawr lampangah van lamah a in awi chhoh an tum ringawt mai. Mi thianghlim lawr te Isuan a sawi reng khawiah mah hian chanchin tha bul hian mi thianghlim lawr a lang lo. Awi sep rotuina mai mai a ni ta. Jentail ho suang tuahna duhthusam rau rei ruai kha kan tuipui ta vak ta chu lei ro chung kha. Kan tui hne leh lawk ang maw? Tuna kan kohhran ten min kaihruai dan Pathian kan biak thiam dan chu zai lam thusawi vak vak kha ni ringawt mai maw? Thawhlawm thawh nen. Aw chu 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 kan hlawhchham a engmah kan nunah tangkai lo nun natna tih bai puipui corruption ka ti ang bawm nasat ber kan ni kan ti ta. Covid kan tia, kan inkhawm thei lo va, chuvang chuan Home Crusade te an han tia. Home Crusade ah pawh chuan zai leh lam leh thusawi bawk kha rawn nia. La zai leh lam aw a dang kha kan la thiam chuang lo reng reng a ni. Hei kan thatpui khawp mai kan tia kan anau kan nau a, kan thatpui a nih chuan a tuk lawkah engati nge thlai chingtu tena an thawh rah An an lei an hralhna man let nga vela khar chhawng ho in an hralh tih te kha tuk lawkah khan an hre leh a. Khang kan crusade na te khan a tak takin helaiah hian hna thawk lo reng reng. Chu chuan a buaithlak na lai chu maw. A expire tawh. Ka ti mai khi chu maw. Tuna tunah hianin Pu Zuala te line leh ka line a hi a hrang daih a ni. Mahse a kal kawp si a ni. Ka teh khin dan chu khi bulb awm ta electric bulb awm ta maw LED tah khianin khimi eng tur khian pakhatah khianin negative line a rawn kal a pakhatah positive line a rawn kal ta a ni. Kha kha a mal ringawt khan eng thei lo ta a ni. Khami negative leh positive kha ka la ngai chu taksa leh thlarau ni ta. Anni chuan hetah a lei ru deuh tho si a, Pathian thu tang tho siin hemi a political tak tak thil khan rawn vei ta. Keini chuan hetah a thuthlung tangin ti mai ang kan rawn lut ta. Kha kha a kal kawp hi a ngai hian ka hria. A dik tak chuan i chuvang chu tunah hianin kan lo kal dan thin zawng zawnga kha eng nge ni Jentail khawngaihna thuthlung ka ti a. I Lal Isua chanchin ka ka phak ang tawkin kan zir ve a. Chanchin tha bu pali kan chhiar kan chhiar a. Khawiah amah khawngaihna chanchin tha hi a lo hril ngai lo reng reng tih ka hmu chhuak ta a ni. Lalram chanchin tha chu hrilin khawte leh khawlian a fang zel a. Maw, Lalram chanchin tha puan hi ka lo kal chhan a ni te ti mai a ni. Keini chuan hetah a Jentail pawl a enge pawl a kha Jentail te pual bik a tirh koh a ni. I khami line kha kan hrut a, amah Lal Isua lampangin a min zirtir dan lo zawin kan kal ta tunah pawh. Chuvang chuan kan lo kal kawngah kha Jentail khawngaihna thuthlung ka ti mai a, chu chu tunah hian a expire tlat tawh, a term a tawp tawh a. A chian em em chu. Khata kan kan enge ni kan chaw lakna bera chu camping leh crusade tih te a ni ta a ni. Heng hian pakhat mah min chawm tawh lo. I awmzia nei tawh lo. A piang thar kan tam poh leh dah kha kan tam leh a ni mai a. Chutiang mai mai chu chu tunah hian Pathian hian kan ram leh hnam tan bika Pathian thu hi min pe tlat. Kan hnam Pathian thu bik min pe tlat tih hi kan man chhuah ngai ta tunah hian. Chumi tan chu tunin harhna hnuhnung chu ten fim takin a rawn kal ta, a rawn hrut ta vek politics zawng zawng pawh hi maw. Chu tunai sawi te kha maw pianthar leh harhna ina awmzia nei lo zia chu El Bethel kan tia a fak te te mi mi te a kel kang khang zawng zawng kha khan an sawi a, harhna chang thuk em em tha em em ah khan kan inngai a. Amahse, Thlarau Thianghlim hnathawh dik tak chu a rah ah in hmu ang tih a. A rah chu khawiah nge ti ila hmuh tur kha awm chuang lo reng reng a, El Bethel te pawh kha ngaisangtu ber berin an tih chu enge an tih chuanin a ringtu kan tam phah an ti ta a ni. Thawhlawm a pung tihna a nia. Chung chu chu ringtu tam tih kha chu Mil a lem Kristian lem kha kan pung tihna lek fang a nia enge ropuina thawhlawm a pung tih chu pawh chu za sawmriat vel hi i thawhlawm lo awm te hi eiru pawisa kawng bo deuh vek an ni kan ti ta a lo pun chuan eiru khana kha tam a a taka pawisa hmanna tur hmasawnna tur kha a tlem phah tihna a ni leh mai a chhuan tur leh lawmna tur hi a awm lo reng reng. Independent kha nang kha chuanin independent hi ring lovin ka ring a. A independent kei chu ka ka tih danah chuan maw eh mahni kan into delh a mahni ke a kan din chuan kha kha kan independent mai a ni. Independent awmzia hi sap tawng atang hian a chiang ber a maw dependent tih hi mi mi a innghat aw mahni a ke a ding lo tih kha in kha Khami tel lo a mahni a ke a ding in tihna kha a ni ta a ni. Chu chu chiang em a ni chin a khang Norway te Sweden te ho ka sawi ang khan mahni ke a ding tawh kha chu an independent ta a ni. Prime Minister e chu kha lampangah khan an innghat tawh lo a maw? Chutiang chuan keina ka sawi ve thin dan chu chu a taka nunpui laia kha a ni. Lal Isua Krista zirtirna pawimawh ber laia kha chu tunah hian India ram hi Secular state kan tih ang hianin khawvel ram zawng zawngah hian India constitution leh kalphung tluka tha hi hnam hnufual tan a awm lo reng reng. Hnam hnufual tan hian chu reservation te an tia eng eng an tia heng te pawh hi tul tawh lo tur a nia mahse keimahnin kan zir miau lo avangin kum 70 hnuah pawh kan la mamawh kan tia heng keimahni dik lohna vek a nia. Amaherawhchu Kan thiamna, kan finna, kan chakna khang zawng zawng kha a tak tak hian hmang ta ila. India ram hi Punjabi ho ta bik a ni reng reng lo, Bengali ho ta bik a ni reng reng lo, Tamil ho ta pawh a ni lo, a neitu vek kan ni. Kha a neitu kan nihna ramah khan kan thiamna, kan finna te hmanga a vawr tawp thleng thei apiang kha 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 neitu leh chan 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 chang tha kha kan ni mai a ni. Chu chu chianna chu khang Bengali leh be te mi dang dang te chu lo dah tha ta ila. Kan tlang mipui Purno Sangma Garo tlangval pa chuan kha a finna a thiamna khang zawng zawng kha hmang tangkaiin Union Cabinet Minister mai pawh ni loin Lok Sabha Speaker te kha a ni chho thei ta maw? Chuvang chuanin Khatiang kan nih kha chuanin a hranpa te te hetianga kan awm kha khatiang khawpa keimahni kha kan inhman that a, kan nunpui a, intodelh a engkim kan nih kha chuan India ram pawh kha kan ta a nih thei ve na lai kha a awm tlat a ni. I thusawi nen khan a inkal sanna tak tak kha awmin ka hre lo. Tin, amaherawh chu i sawi a dik ve em em na kha chu tunah hian Khatiang lo zawng khan chu tuna Afghanistan a Taliban te kan an tih luih luih na chan te hi an ni chuan Taliban ho awmzia chu sap tawnga nationality, nationalism an tih khan an chiang tawp mai a, hnamah an chiang a, chu bakah khan an sakhua ah khan an chiang em em bawk a, khami pahnih kal kawp khan Thih pawh eng pawh pawisa lo khawp khanin an bei ta maw? Chuvang chuan America sorkar ropui Russian te pawh an lo hneh thei ta. Khami mahni rinna nghehna kha a pawimawh ta. Chutiang chiah chuan tunah hi chuan Hei hmanni lawkah an englo hmingthangpa Javed Akhtar Akhtar-a khan Taliban leh RSS hi thuhmun reng a ti a, an an chai luih luih tawh mai a ni. Bjp hoin an haw em em mai maw? Tuna i sawi a dikna lah a dik a dikna kha chu bjp ho hi chuan Hindutva, India ram hi Hindu lalna rama siam an tum tlat a maw? Khatiang an tih kha chuan i sawi ang chiah khan keini chu kan leng lo ang tihna kha chu a awm thei ve tho a ni. Amarawh chu bjp ni lo, Nehru-a te hun lai chuan chu secularism kha thupuia kan neihna kha chuan kan leng a ni ka tihna a nih chu chu mai Chu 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 a ni bawk ta, tah chuanin ka rilru a lian deuh mai pakhata chu intodelh kha kan vei tlang ta. I kan ngaihtuah a, Israel fate pawh kha Aigupta ram atanga Pathian a hruai chhuah ringawt kha thil tum a ni lo a, ram tiamah ngei ngei khan a goal luh a ngai. Hruai ru ngawt ang e, hruai chhuah ngawt kha a ni lo, goal luhna tur a ni ta a ni. Chuan thlalera, thlalera kum sawmli a hruai a ni. Tah chuanin chu khawngaihna thuthlung kha a pe a ni kha tah khan. Chumi awmzia chu engmah an thawk chhuak lo. Mana leh san chak a va hmim a pe leh a, a mak khawp mai an pheikhawk te an kawr te kha chhe miah lo ni aw kum sawmli chhung khan khati khawp khanin khawngaihna thuthlung khan a thlawnin chu chu tuna a thlawn kan tih kan duh loh vek kha a ni kum sawmli chhung an chan a kha amarawh chu an din chhuah dawn tak tak chuan kha hnam kha a din chhuah dawn chuan i mana kha a tawp a ngai Kanan ram an lut chiah a automatic in van atanga Mana tla kha a tawp hmak a, Kanan ram bu leh bal an ei ta zawk a ti ni ta a ni. Kan system kha thlak a ngai ta a ni chuan in kan mana chu khawnge kan tih chuan India khu ni ta a ni. Tun i sawi kha a dik chiah. Engkim an min chawm hlawm ta India khuan. Heng te hi lo ngaihtuah chian chuan lehlamah peng lawk ta ila. Vai Hindu vai hovin Mizoram Kristian ram mamawh tur budget engkim mai a thlawnin min pe chur chur a. Chuan a Kristian te kan ei ru char char mai ni ngaihtuah teh. Ei Arab hlau tu heng te hi maw kan lo ei ruk sak char char a keimahni ta tho kan ei ru ni. Keimahni kha keimahni hnenah khan missionary kha kan zu tir Oh missionary kan tir leh leh. I thusawi ka hriat pakhat dik deuh chu tunah khan han sawi chiang leh zual la maw? Hetiang hetiang mihring hetiang Kristian te hi Khawiah pawh missionary zu kal ta ila kan nihna hrik dik tak hria khan engtin nge min lo rin ang i tih lai kha han sawi chiang leh teh kha ka lo Aw chu elo a a photocopy chu ka la dah tha a rei tawh a sangkhat zakua leh tih vel ami ami khan ka vanglai ni mi te hian ka thla ka lak ka la nei reng a missionary pakhat chu a zuk kal a ni vairamah chu chu a tak tak a ni awm a. I khawi tang nge lo kal a an ti a thenawm te khan a Mizoram atangin a ti enge rawn tih dawn a ti Pathian thu chanchin tha ka rawn hril a ni a ti a ehe i India ram ah pawh eiruk hluarna ber hmun atanga Pathian thu rawn sawi a rawn kal chu i zak lo vem ni a chap zawih zawih ni chuan ka hriat leh pakhat a chu a rei tawh chu pawh chu hma tun hmain Jammu and Kashmir Jammu and Kashmir DC ni I Mizo nula pahnih an ni an ti mai a maw? Khulaia eng emaw tia Pathian thu vei chanchin tha hril kha a nih ka ring a, kha kha a ko lut a ni awm office ah khan. Haw leh ro ka ti a, Mizoram khi India ramah kan hai lo, i corruption nasatna hmun a nih khi. In ram khian Pathian thuin mamawh zawk haw leh ro ka ti. Chu chutiang tho chuan maw? Engatinge Silchar vai ho hi Kristian an inleh duh miah loh an tia, a chhan chu e. Khut atangin buhfai, thlai a chini a engkim thawmhnaw kan mamawh zawng zawng kha an rawn phur chho zur zur a. Engmah hetah hian neih kan nei lo a, midang ta ring ringawt mai kha kan nia. Chutiang awmkhawm chu an van that chhe awm. Mahni ta tur pawh engmah thar chhuak lo tianga mi chawmhlawm a awm ringawt mai te chu Chutiang mite Pathian chu chu a that che ve ngei a, engah nge maw kan rin pui ang le an ti a, tia chu chu chungte pawh chu thu dik tho. Tin, thil dang hemi sap ho ina a lem a min siam pawi zia hi maw tak tak hei kan nun kan culture engkim phat chhanin ngaihnep phah nana hmangin sap tih dan kan la chhawng a, engkim engkim mai kan ti hi a lem kan nih khang atanga Tuna corruption kan tih te leh khatiang atan khan keimahni nunphung leh kan nihna kha lei tha dur dum dup ang khawp khan awm a, chuvang chuan keimahni nunphung leh kan nihna chak lo leh that loh vang kha a ni ta a ni. Chu chu BK Nehru-a India te nge englo ai chuan lar ber pawl a nia, Foreign Service-a Ambassador te, USA te a. International Monetary Fund ah te Executive Officer tih te an awm a, mi thil hre zau em em mai kha nia. Chu pa chuan a autobiography ah khan a ziak a, engemaw lai khan Assam Governor in rawn awm a ni, 58, 59 tih lai vel khan maw Missionary nupa hian an va hmu a, an va hmuh ve leh khan ka pu nang chu khawvel pum pawp a hriatna zau nei rilru zau pu a piang hi nia, i hma mi tena min lo pek duh loh, min lo tihsak duh loh kha Nang hi chuan rilru zau tak nei ni avangin min tihsak ngei kan ring a, lawmthu kan hrilh lawk a che an ti a maw? Pu Nehru khan, BK Nehru khan eng nge in thil duh chu ti a, e hei Arunachal tuna Arunachal kha tih lai chuan Nefa maw? Tah khian missionary an tirh ve hi kan duh a, tumah hei chuan min phalsak ngai lo a, chu chu ania kan rawn dil che chu ni an ti ta. BK Nehru khan Mizo te leh Naga ho hi in lema in siam tawh a, imitation a ti ang chu chauh lem chauh pawh an lo very poor imitation at that lemah pawh chuan in lema in siam a mahse nangni chuan rawn ang tha tak tak chuang si lo chu a tikhan lai deuh hian khitiang khian an awm a chuvang chuan Nefa lampang ho hi chu chutiang lem milem a lemah chuan siam lo hram ula in kal pawh chu ka rem tih sak lo mai ang che. Chutiang chuan a autobiography ah khan a ziak alawm Nehru khan BK Nehru khan maw. Chuvang chuanin ih a lem hi a tha lo a, a tak hi kan mamawh a, chu chu kan tlak chham ber hi a ni sia Mizo hian maw? Chu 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 chumi atanga ka in up chu ngai ta a ni maw, ka in upgrade a ngai ta. Israel fate pawh kha a thlawn a mana leh sa a thlawn ringawt a, Lalpan a tuam hlum a tuam hlawm chhung reng kha chu an puitling dawn lo reng reng. Kanaan ramah anmahni kut ngeiin Hna an thawh a ngai, ral an bei a ngai. Sawi sawi chhan a dik chuanin zahmawh sawi te a thiang an ti. Pu E Thanglura khan a lehkhabu a ngei pawh a thil sawi hrilhfiah chian nan chuan zahmawh chiang kuang lutuk te kha ziak fawk a nia. Tuna i sawi chiah chu kan teng a, saw Sialsuk bul Samlukhaiah sawn Pu Lalthanhawla hian tun hma khan NLUP tih vel an tih tan lai vel khan a hnu deuh khan a sawi a ni. A thlawhna thil pek ringawt mai lo vah nan in ti, hlo thlawh buh tuh nan in ti, hlo thlawh nan in ti, buh seng nan in ti, engkim mai tihsak ngai vek in ni hi chu a dik lo. Eng emaw hunah hi chuan chu kan sawi chhan kha a pawimawh avangin zahmawh chu kan sawi awm e. Kan nupui te pawh min tihsak ru in ni te in la ti hlawm rawh ang vantlang meeting ah chutiang chuan a sawi lo chuti khawp chuan a thlawn a thlawn thil pek ah hian kan innghat rei lutuk tawh a. Chumi a thlawn Israel fate chu a thlawn a chawm hlawm chhung chuan thlaler ah khan a hnam thlan te kha an puitling dawn an ding chhuak dawn lo. A thlawn a chawm hlawmna zawng zawng a tih tawp vek Kanaan ramah anmahni kut ngei rim taka an thawh chhuah a ngai ta. Khatiang chiah khan India hian Pathianin India min dah tak tak tih ka pawm a, kan hnam min hruaina tih ka pawm a ni. Kan ngaihtuah thin a, British Crown Colony kha India mi kha ka tih lai khan khangah te khan lo awm ta ila sap kan ngaihsan zia te hi kan Mizo tlangval te nunawm hmel than chang nang sap sawn an pai nga kan chhiat dan tur chu ngaihtuah teh kei chu ka ti. A ni lo pawhin independent kha mi lo kalsan ta sela chhim leh hmar in do mai mai, chhak leh thlang in do mai mai, lu in laksak mai mai hnam kan ni. Kan chhe viau vang. Chuvang India hi timi lo dah kum 70 chuang tia min han chawm hi i Pathian remruat hi ni ka ria. Tah chuan emarawh chu kan chhuak hun tawh tunah hian i hetia kan awm reng hi chuan kan puitling dawn lo. Pu Laldenga ho a independent sual pawh kha chutiang vel lek fang chuan nia lang. Mahni ho inkap kual. Aw mahni inkap kual mai mai kha. Tichuanin Khatah tak Kanaan ram chu kan thlen a ngai ta, Kanaan ram thleng tur chuan India atang kan chhuah a ngai ta a ni. Chu Lalpa program a ni. Khatah chiah mai khan puitling kan zir dawn. India kan awm chhung chu ka independent lo chu kan puitling thei dawn lo a, retheih kan zir ang, tawrh kan zir ang. Tunah pawh hian hei ka fapa upa ber dawt tui hman deuh lawk khanin nupui a nei a, zirtawp nia an innei a, an riak a, inrinni an riak leh a, chawlhni a lo nia, thawh tanah umm indang ro ka ti hmak. Hnathawh nei hlei nen tunah hian. Hnathawh a nei lo kha in dang ro ka ti a, in luah man chu ka la tum sak ang cheu ka ti a, a bak chu in hai ko ve ro ka ti. Ka ang chhunga awm chhung chuan ka fapa khu a puitling dawn lo. A dik alawm. Misual chu ni miah lo mahse min ring lutuk tlat engkim ah. Mizo pa kha engtin nge in dan? Nupui a nei a, fa a nei a, in dan ka duh ve tawh e a ti a. A pa ina awm lai khan in a sa a, tin kan nupa hian kan kham khawp kan thar thei lo kan nei a, kan kei keimah in kan awm ang an tih hun chiah khan an in dang ta maw? Tikhan an in dang a, an independent ta a ni. Pa inah Pa thlazar hnuaiah khan in dan thei in lo reh reng. A puitlin thei lo. Chutiang chu kan ram pawh hi kan in lak chhuah lo chuan chu chu Lalpan min la chhuak mai dawn a, chumi rilru chu lo pu la ka duh i ngaihtuah zawng a ni nge ni lo hre lo. Kan in dan lo chuan kan puitling dawn lo. Chu Laldenga te ho te chu independent an ti ve te chu engmah an nei si lo nge an ti a. America buhfai kan kan Khawi independent ani lo reng reng maw. Khawi mi nge chi kan liang a tia e a bur a ni tia la a bur ka khaw nge ka tiang vel kha ania chumi rilru chu ne Pu Zuala pawh nangni mipui tling in elo ngaihtuah la i enge ni kan ram leh hnam hi kan din chhuah dawn tak tak chuanin i a hmasa berah chuanin Tawrhchhelna kan mamawh dawn ngei ngei a, tawrhchhelna te, taimakna te, thawrimna te, rinawmna te. Tawrhchhelna chu nichinah Lal Isua zirtirna pawimawh panga kan tih zinga mi pakhat dawh theih leh tawrhchhel. Kalvari tlang Cross a englo a tawrhchhelh dan te kha Jerusalem fanu te u tih te kha khang kha tawrh khang kha tur tawrhchhelna famkim a nia maw khang te kha kan zir tur a nia. Chu thil phal kan tih te pawh kha Hmeithai in a duli a thawh engati nge khati em em a a ngaihsahna a sawi. I duli kha chutiang a hlu hlei nen ho te sin amaherawh chu a neih zawng zawng a thil phalna kha khatiang khan kan thil phal ve tur a nia tihna a nia. Kha lampang hawi zawng khan kan sawi thin lo va. Chu chu taka chu nia tunah hianin chu heta a politics lamah khan a thlawna sem kan tawk tar reng dawn heti chuan ka insem tam siak dawn. Tin a mipui lampangah pawh kha lamah kan vir tlat tawh, kan vir em em tawh a ni. Hemi an pawizia chu maw kha Sangni Pariate Independent a ka din khan July thla atangin kan campaign tan a, ka campaigner nen khan Chaltlang, Bawngkawn, Durtlang in zawng zawng kan tlawh chhuak vek. Kan kan duh dan tih khan kan te engkim engkim kan te kan kan duh dan kha kan sawi a. A bikin Durtlang te phei chu engmah tui connection pawh la nei lo engmah khan nia vang khan heng hi chu chu kan tih sak ang che tui pawl hi kan khuap ang a DDK tlangah tui kan la chho ang a in in tur bakah thlai chinna te tiang hniang hnar in leng kang zawng zawng kha tak tak khan kan ti vek a maw. December khami November thla tawp inthlan thla khat vel hma kha chuan CID report ah chuan 160 velin min thlawp a, Durtlang liau liau phei kha chuan 180 in min thlawp tiin CID ho khan kan naute an hrilh nghe nghe a ni. Chu chu a ni ngei pawhin kan hria maw? Mahse khatah chiah khan NLUP nuai khat kha lamah khan an thle fai vek a, vote 10,000 che che te kha kan hmu ve leh ringawt a, chuti vel mai mai chu kan nia. Chu taka chu tunah hian hei nang pawh ne hetah kawng hrang hrang in fight chho ta ni amarawh chu tuna kan system i pangai India hnuai kan awm chhungah hemi system pangai ang hi chuanin dik tak chuanin a beidawn thlak lutuk. Tuna hemi zawlnei te thu i a rawn thlen dikna ah chiah hian kan ram chu a invawrh chho lawk mai ang. Chu chu i kan beisei chhun ni ta. Chumi atan erawh chuan chu keimahni khan Pathian ah khanin Pathian thu tak takah i kan inbuatsaih a ngai a. Intih thianghlim te, tawrhchhel te, rinawm te, taimak te, dikna te i chung mite chuan chu ram chu luah dawn chu ni tawh mai a. Chumi tana awareness pek inbuatsaih kha a ni mai kei ka thluk danah chu maw kha lai kha chuan a solution a kha chu a ni lo chuan tuna mihring taka lo beih chiam hian engmah awmzia nei lo a i chuang a na tunah pawh hei inthlang leng a na kum kum leh nge a ni i beisei sang vak chuang lo.